clear tu te ama sa in chibai ka buk levek chewa thutuma chuan hei tunla in David Sailo aron lar le hle mai ania ani hi a lar na rei to hle ni antinan ama ni na tak tak a melte khatiang kha ami pui van tlang mu thaya in lan si lo hianin thom hi aron nei lian hle thina ni politics line a ponia abik takin ram ro rel tu te hi angai dan hian aron kap si thina ni chu tun tuma hian cybercrime lampang ten David Sailawan manani tia thilron viral atamani chanchin ron viral hi atam hle mai mi tam tak a million le mi hausa kan ti te tiang mi te beratang hian an ngai ven vekani chuan tun tuma hian David Sailaw ni an rin an man tak cybercrime lampang te police ten athuan on post ai kan share don ani David Sailaw ni a rin manani central jail da ani Mizoram khotlang dun le sarkar khalngil na konga thoklok tak social media lama David Sailaw tia hriat lar chu sarkar chuan man tumin na satakin a vea ama ni thei o marin bi pakhat chu tuna hian central jail a khung mek ni in thu kan dong David Sailaw anga freelance writer try hi mizoten kan la nei ngai lo hi lo me ama anga political criticism lama mizoti tana tholok la anom lo ti thei ani David Sailaw hian sarkar hi soi sel mol top ngai lawa sarkar khalngil khaldik adu wangin kan ram ro rel na le kan tlak bal na aron phor thina ni hetiang mi ram veitu te sarkarin atha chakna manga me mi atum nga zelani chuan dictatorship ro rel hoya Mizoram hi akun tan mek tina ani democracy ken mi puizalen na hi luwa awong him turin mi puite tang rualangu ti aron nia hemi chungchanga hian abi takin David Sailaw chungchanga hian post sang atamani kan la seng kan la khom seng lawani chuan tun tuma mi pe kan share le phot don ani voin khan ala chuan moya kumsomli pathum son of ar sang lina late zemabo galili veng ai zol Facebook profile name general te David Sailaw ni arin hlel chu cybercrime police in darka somni palit huzo fiaturan kol huwa ko ta shruai aria cybercrime lam hian David Sailaw Facebook account mangtu ani ti technically a fin fiat thokhat to anin ngaya atulanga dan anga case kalpui zel ani theinan ko tan deal voin khan central jail lama thon thla kani aron ti ani a hi ni zan lampang aron post khania ingponi se nia mi zong ai o tu a thil chui thiam tak kan ti police te ai po a bonzo kan ti hei cybercrime lampang te anni po ina technically in ani towa kan ngai an ti chuan mi puinol pui chuan in ani thei ngot lawani lo ti ngot chi po kha ani chuang lawani ama ro chu he thila hian ani nge ye tiang kha chu ala ni chuang lawa hei helai kan muang hian central jail lama thon thak ania anon tia David Sailaw Facebook profile ne ma chuan general te tia in da kha ni an ti pok ania chuan hetinge chanchin hi akal chho zel don chuanin abik takin helai kan muang hian general te kan ti hi an we hin aron da ania tian officer sang choi khop na khanin hei zanria kan kil ho chu kan van hlim em upa general te minan uap te hi awa hlu zual em aron ti ania tinga hian ami tam tak chuanin ani garing lawani ti tok te po oma chun ama David Sailaw nia an rin general te ngeina aron in soifiana social media lama aron viral kha kan thlir zui bok don ania khami chungchanga kha chuan David Sailaw nen khan anin biakna te po kha Facebook lama chun aron viral na sa ani chu kan thlir hawanga uluk tak khani lo endonia tura kan mu hi nia hei David Sailaw le sena chu ran ve ania David Sailaw pula hian general te hian kapu khongoi takin kangin namin ti lotin sak thei chuan kalom hleang Facebook lama David Sailaw hi keima emoti in post om mek ti ka thian ten min hrila kani lo zia a chiang ber tu ini karing kadin mun min hria thiam saka khongoi taka na ma min lak sak thei chuan kalom tang general te ti in Facebook a ka in da ve zema boka om kan ni aron ti boka ni hi general te cybercrime lampang tena David Sailaw ni an rin hlel an man takina aron post khania chon helaya he David Sailaw hianin chunglam zara ka thalein ka bei sei hetianga ka thilo thin hi chunglam za ngai na le maba om wang ani che kang aron ti ania imponi se nia hei senara te hianin tiang hian David Sailaw ani lo zia aron soi chiang hle maya David Sailaw hi keima emoti in post om mek ti ka thian ten min hrila kani lo zia hre chiang ber tu ini ka ring tin David Sailaw hne na thu a thon ania address po a thu plem lawani zema boka om kan ni aron ti boka nia hetiang hi ania
pawh ni sela general te hi David Sailo alo ni lo chuan tuna ani ti tlat tu te mai anga chui tu te na technically in ani kan ring to aron ti na hi general te tan chuanin ngoi bo pui chi ani dong lo hrim hrim ania chuti rualin tiang anga ama hi alo ni pal ania engemaw mani in thup nan David Sailo thu thon ang khanin langve thei tho chu nia ma se thu dik aron kal zelanga antinan general te hi David Sailo alo ni tak tak ani chuan tun ZPM sarkar noya chuanin thil serious takin akal don ti achiang hle ani achan chu khami purichala chungchang aringot pokhan thom kha aron nei lok hle to kha ania tiang chuan i wangin general te hi David Sailo alo ni emo ni lo emo cybercrime kan ti te khatiang police lampang te pawh nia khatiang khanin CBI te pawh ni hi alang chu khang an chui le zualanga uluk zawkin thudik chu ron chiang mai dawn ani David Sailo a buai tok sarkar kan neia man wat sela tha ang David Sailo zon nan poisa te han buk ve lange ei fiam thu pawh ya taman troll a sa hle ni David Sailo a buai tok sarkar kan neia ti khat congress te MNF lampang pawh khan aron khurwai mai ni chuan helai kan hmu hi Facebook aron post pakhat ania hei pawh hi fiam thu dewa aron da kha ania tiang hianin hei mi zawa chuan even lian deuh hlekawam chuan fiam thu le thu tak hi akal nuk zoi a mix nuk zel mai ni helai kan hmu nga pawh hian David Sailo lem general te an vaman dan nui zat thlak ten fiam thu aron thaw zui ania Facebook lampanga te tiang hian mi zawa chuan engemaw thil thleng hluai a awm chuan kan ring hal chuk zel mai ni chu mi zo society a hian a bet tlat to a engma kha chu vai indem tur pawm chuang lo ani amaro chu David Sailo hi chu kan hriat nu vek ania chuan politics lampanga ngat phei chuan thil hi a hre hle ani antinan anol puina kan valu chil lem lo politics khowela phei chuan kan hriat lo zong hi a hre vek amati tur khop hianin a thuron soya hian a confuse zel box sia chuan tutuma hian ama nia an rin hlel hi David Sailo alo ni tak chuanin thil apoi thui hle don ania hei tuna kan hmu hi ni china general te na avathon David Sailo ina aron reply na kha ani bok ani helai apola inziak hi ka hre thiam che keima awang hian tam takin an tura keima emo ti tlat thi anom fo train kalo thailang ve hrim don neo aron ti David Sailo kha general te khan avabia ti khan message avathona David Sailo ina aron reply ania chu he thila hian thilin thup lian tak he chu a om ti a chiang ngoi ani chuan helai kan hmuang hian comment then khat nisina kan sei to ang khan tam taka oma negative le positive comment atam hle ne David Sailo hi dem tur vak kan om lawe mi zote chu mi that lo na mu thei soi pei mi ti atana thu tha soi manin ti du chuang lo mi korap mu thei le ngai mo tak korap thei na hmuna om ve le korap em vek kan ni alom dem tur vak kan om lawe aron ti hlom ani ai nang lo nuai ani chuan David Sailo ni an rin lel general te hi David Sailo alo ni chuanin rin phak bakin achung apik dona maro chu alo ni lawani nga chuanin aron tong na hle don ti pawh chiang hle neng pawh ni sela tha zawkin dik na in ro arel zel bei sein thu dik chu aron lan nge arin awm ani